GT Production channel min lo thlir sak thin tu te in chungah kan lawm e. Khawngaihin channel la subscribe lo te khan min lo subscribe sak ula, like, comment leh share te i uar deuh deuh ang u. Nimin February ni 7 2021 zing lamah khan ramri chungchang thukam ni khat kan lo nei tawh a. Vawiin February ni 18 2021 ah pawh hian ramri chungchanga kan dawi zawk chhan mai bakah ramri chungchanga kan hmalak dan tur mithiamte thuziak bengvar thlak tak mai kan ngaithlo leh dawn a ni. Engvangin nge kan dawi? Ziaktu Kima Khiangte, USA. October ni kuah 2020 ah Thinghlun khua a Pu Zolawma thlam Assam vai hoin an rawn hal a. Hemi hma August thla tawp lamah khan kan ram chhung ngeia VLTF duty na hmun chu Karimganj DC in ngaimawhin thiat turin thu a rawn pe a. Chu chu an hriat veleh Mizoram sorkar chuan halral nghalin an halralna video pawh an thu a nawizia finfiah nan Karimganj DC hnenah an thawn a. Heti taka Mizoram sorkar a tlawm tak avang hian vai ho chu an rawn pawng zual ta a, Vairengte leh Saihapui lamah nasa takin hma an la a, kan ram chhungril an rawn nek ta a ni. PC sorkar hnu lamah chuan kan ramri ten humhalh an hlawh tawh lo va, a tawlh zawk, a tlawm zawk, a dawi zawkah kan tang reng ta mai a ni. Hetiang thil a lo thlen a kan thuphu chhuah thin lar tak chu kan Kristianna hian min ti dawi a ni tih hi a ni. Chik taka kan ngaihtuah chuan kan Kristianna in min ti dawi a ni lo va, sum leh paia kan fihlim lohna, corruption, hian min ti dawi zawk niin a lang. Thinghlun lamah kan tlawm em avangin vai hovin min zuam zual a, Lailapur vai hovin Vairengte dai police duty na an rawn bei zui nghal a. Chumi thawm an hriat veleh vai ho um let turin Vairengte tlangval ho an chim thla nghal a, hliam tuar pawh an awm nual a ni. Khami tum khan Vairengte mipui huai em em lo se chuan kan ram hi nasa takin kan hloh theih hmel a ni. Vairengte mipui an huai em avangin chhandam kan ni ta a nih kha. Vairengte mipui an chhuanawm tak zet zet a ni. Khatia Zo leh Vai an inkhuai nuai lai khan Sorkar leh an mi rawih te chu koh chawp ngai an ni a, hrilh chawp pawhin a che chhuak hreh pawlah an chang a, mipui hnungah an bet a nih kha. Sorkar mi rawih police te kha an dawi a ni lova, a ruaitu sorkar a dawi vang mai a ni. A ruaitu dawi chhan chu eng dang vang a ni lova, corruption-a an fihlim loh vang ni berin a lang. Chik chiah mah rawh u, ramri buai a awm a, chem tum nen emaw thawh chhuah a tul hian, Kan tawngtu huat thu suah hlemletna nena sum nei em awm ai chuan rethei leh harsatna in a hrek hrep tawh, ei chawp dap leh tlema khawsak harsa zawk te a pen chhuak hmasa ah an tang a, a hma tawngah an tang tam zawk niin a lang. Heng mite hi engvangin nge an huai a, ram an hmangaih a, hma an tawn ngam kan tih chuan eirukna lakah an fihlim tlat vang a ni. An Kristian loh vang a ni lova. A Kristian tha tha an nih zawk chang a tam mai. Pathianin duhsak takin kan ram tur min pe a, kan fel tawk loh vangin zau tak kan chan tawh zawk a, tuna kan neih sa pawh kan humhalh zo lo mek a nih hi. Hetiang taka nikhua lo kan nih chuan chung Pathian hian a ram min pek sa hi hnam huaisen zawk a pe hreh hauh lo ang. Kan hriat theuh angin Pathian chuan hnam tin a hmangaih a, Bangladesh mi leh sa pawh keini ang thovin a hmangaih a, an nin huaisen taka an nawr chuan kan ram ngei pawh hi Pathian hian a pe em em dawn a ni. Kan thenawm lawka awm Tipera te leh Kachari te entirna an ni thei ang. Kan CM chuan Israel aia kan ropui daih theih dan tur a sawi a. Kan inkhaikhin ru deuh tan em ni aw a ti thei a, Pathian chuan Juda ho chu an ram tur a pe ngei mai. Mahse a tir te ah pawh va luah turin an do chhuah a ngai a. An ram an luah hnu pawhin do nei rengin englai pawhin an awm a, tun thlengin a nula te pawhin silai a nak reng a nih khu. Khuti khawpa ralmuang si lo khawvelin an chungen tlat hi a mak a. Anni chuan an i telin an ram an zo va, keini chuan an i telin kan ram kan hloh thung a nih hi. Tunge maw phur ta le? Pathian hian a mite hi nawmnah taka misualin an sawisak hi a phal lo va, dik lo taka nek sawr a, mahni pawh inveng him lo tur khawpa tlawm turin min duh reng reng lo tih hriat a tha. Kan diknaah chuan Pathian hian Ralthuam kan lek a phal a, dik lo taka min diriamtute chu kut kan thlak a phal a, kan chimih vek pawh hi a phal a ni. Dik tak chuan mahni invenhim ngawt pawh a ni lo. Kan Pathian thu hian chak lo leh chhumchhia te thlavang hava pawisawitute hna taka tih let hi a phal em em asin. Hei vang tak hian USA pawh hian tih duhdah tuartute thlavang hauh nan ram tam tak an bei a, mi tam tak a tihhlum phah a ni. Tirhkohte thil tih bung 23 chang 12 atanga 23 kan chhiar chuan Juda mi 40 rualin tirhkoh pawla thah an tum thu leh an thah hma loh chuan chhechham meuha chawnghei an tum thu kan hmu a. Hetih lai hian pawla dinhmun chu hlauhawm tak a ni a, tihhlum ngei ngei an tum a ni. Mahse Pathianin Paula chu amah a invenhim a phalsak a, amah venghim tur leh an rawn bei thut pawha chimih vek thei tur khawp sipai 200, sakawr chungchuang mi 70 leh fei keng mi 200 a pe a ni. Rawn bei lui ngat se chuan a beitute chan chu a chau khawp ang. Hetiang hian mahni kan invenhim a, a tul a nih chuan thisen chhuah hi Pathian hian a phal a ni. Pathian hnam thlan Israel te pawhin he tactic tho hi an hmang thin a. An ram dep ten chhe a an rawn khawih chuan na fe in an rul thin a, a tlawm zawk a tawlh zawkah an tang ngai lo. Israel te hian West Bank ah in tam tak an sa ve tho va, an thenawm ram ten an buk sak thiat tura an tiin an thiat ve ngai lo va, an buk hal ral video Arab ho hnenah an pe ve ngai hek lo. An mahni rawn khawihtu chu a aia nasa in an thung rul thin a, chu chu Pathian thu an zawmna dik leh a malsawmna an dawnna hnar a ni daih. Luka bung 22 chang 35 atanga 38 kan chhiar chuan Isuan a zirtir te a awm loh san tawh tur thu a hrilh pahin ti hian a sawi a, Tu pawh khan daih nei lo chuan a puan hralh sela lei rawh se. Isua hian engvangin nge khan daih pai tura a zirtir te a tihna chhan hi le? Miin thah an tum dawn chuan dawh mai sela. Miin an in an rawn chhuh dawn chuan tlawm mai sela. Miin an ram an rawn nek chuan tawlh mai sela, tha mai tur a ni dawn lawm ni? Ni lo, Isua meuhin khan daih a ngaih pawimawhna chhan nia lang chu mahni invenna, self defense, atan a ni. Mi beihna leh va cho chhuah nan a ni lova, hlauhawm laka mahni lo invenhim nan a ni. Isua hian kan invenhim nana kut kan thlak a, a tul a nih chuan thisen kan chhuah hi a phal tih a lang. Kan ram leh hnam venhim lam min pui tur hian tumah beisei tur khawvelah an awm lo tih i hria ang u. Tun hma khan mnf khan India lakah China an beisei thin a, an beisei thlawn nasa hle. Pathian pawh hian keimahni kan intanpui chauhin min tanpui dawn a, a thawk a phitin kan ramri hi a rawn venghim dawn lo. Keimahni ngeiin kan tih a ngai a, silai kan nei tha lo a nih chuan Isua thupek angin thil dang dah thain kan lei mai tur a ni. A tul a nih chuan school naupangte pawh indo, inhel nuai inzirtir ila. Kan politician pakhat sawi ang khan ramri khuaah te hian volunteer te dinin silai te pawh kawl tir ila, ralthuam hrang hrang te pawh chhawp ila, sorkar level ah pawh police an ni emaw, sipai an ni emaw, a bika training pek te pawh ni se a duhawm hle. Heti taka kan dinhmun a derthawn avang hian hnam lian kan nih a ngai a, duhthawh a na hle. Hei vang hian Zohnahthlak zawng zawng te insuihkhawm a ngai hle a, Mizo nih duh chu nih tir mai dan kawng siam a tha a, Mizo tawng an pai deuh avanga biak chhaw chhi kan ching mai te hi sim a va hun ngawih ngawih em? Kan rilru put hmang kan thlak a ngai a, Mizorama piang leh sei lian ngei ngei, keimahni anga kan hmu thei tlat lo, rilru zim te hi paih a ngai a, India ngei pawh hian sum leh pai tlak raltu ringawt. Mizoram heti taka min ui ve tlatna chu mihring ti tamtu leh Ram thleng ti zautu kan nih ve vang mai mai a ni a, ram tin leh hnam tin hian tam an duh a, len an duh theuh a, chu chu power a nih vang a ni. Hmanni lawk 2020 khan Armenia leh Azerbaijan Nagorno-Karabakh ram inchuhin an indo va, Armenia hi Christian ram an ni a, an te zawk fe a, a thu ah chuan an thiam zawk na a, tu ram mahin an pui loh avangin an chak lo ta zawk a, indona a lo awm chiah hian tumah belh chhan tur chhantu tur an awm tawh thin lo tih hriat a tha a, Mizoram pawhin kan ram venghim tur hian tumah pawn lam mi beisei tur an awm lo tih hria ila, kan Kristian tha tak tak a nih chuan Pathianin kan puala ram min pek te hi Thi leh thau pawlhin kan venghim tur a ni zawk. Dik tak chuan kan dote hi an nep khawp a, Manipur lamah kan la buai ngai lo va, Burma lamah kan buai ngai lo va, Bangladesh lam kan buai lo va, Assam dep chauh a ni kan buaina hi. Assam sorkar kan do lo va, Cachar district pawh kan do pha lo va, Silchar pawh kan do pha lo va, Bagha pawh kan do pha tawh lo va, kan state in hmannia a do ber chu Lailapur a nih kha. Kan sorkar a tlawm zeuh avangin vai ho an pawng a, Vairengte hovin na taka gelatin nen an do let avangin vai ho an tlawm mai. Tih tak takah chuan kan dep vai ho hi an nep lutuk tlat. An aiin kan sorkar hi nep suh se. Kan CM sawi tak ang khan Israel ram chu Mizoram tiat vel tho a ni a. A chhehvel ram zawng zawngin an do rawn a. Anni indo hi chu Thlam inhal sak ang mai mai a ni ve lo. Hmelma te chuan Israel hi bawm darh vek a, Vaivuta chantir an tum a ni. Amaherawh chu Arab ram zawng zawngin do rawn thin mah se, an hneh ngai lo va, an ding chhuak zawk zel a. A chhan chu an ram hruaitute an huai a, an huaina chhan hi kawng tam tak a awm ang. Entir nan, Arab ram hian Israel ram hruaitute hnenah inthlan senso atan sum leh pai rawn thawh teuh teuh ta se, An huai rei hauh lo ang. Israel ramah hian Juda Pathian hnam thlan an tam ber a, Kristian tam tak an awm bawk. An Judana te, an Kristianna te kha dawi phah nan ni lovin, huai phah nan, Pathianin ram a pek humhalh nan an hmang zawk a. Hei hi kan entawn atan a tha hle a ni. Bible hian vengte hmangaih turin min ti a. Mahse tute nge kan vengte kan hriat a ngai a, ka char phai vai ho te hi kan thenawm an ni a, kan vengte erawh an ni lo. Kan vengte chu Isuan a sawi danin tanpui ngai te an ni. Min hnaihtu te, min dotu te, kan ram leh hnam, kan rinna thlenga min dotu te hi kan vengte an ni lo va, Pathian hmelma te an ni zawk. Heng mite hi a thawk a phita do tur ka ti a ni lo va, min bei a min pawng sual a, kan ram min chuhpui chuan dim bak sak lova nawr let tur ka tihna a ni zawk e. Hebrai bung 12 chang liah chuan sual dovin thisen chhuak khawpin in la tang lo min ti a, sual hi kan ngaihdana sual chauh a ni lo va, Pathian ngaiha sual hi sual chu a ni. Pathian ngaia sual chu eng nge ni? Mi chhumchhia leh chak lo zawk te laindan a tel lova sawisak ang te hi a ni a. Psalm number 22 chang li ah chuan, Rethei te leh pachhia te chu chhan ula, mi suak sual kut ata chhan him rawh u, min ti a ni. Hetiang chhan chhuak tur hian engtiang fakawa nasa a chet tur nge min hrilh lo? Kan chhia leh tha hriatna a dah a ni.